Awle, helaiah hian keini Rual and Sons Engineering Works and Oil Processing Industry te hian ih hmun hma kan inkhuar a, kan awmna lai hi Serchhip Agriculture Complex field ah hmun hma hi kan inkhuar a ni. Aw helaiah hian ih Zopa Engineering lam hi kan tuipui em em a, hei hi kan hnapui ber a ni a, chutah chuan ah Mizo ten kan hriatthiam dan tur chuan Zopa Engineering Mizopa thluak atanga thil siam chhuah Mizopa ngaihtuahna atanga thil chi hrang hrang khawl chi hrang hrang siam chhuah hi kan hnapui ber a ni a, chutah chuan industry changtlung tak helaiah hian kan din chho mek a, chutah chuan youtube channel te kan rawn siam ve dawn a, chu kan youtube channel hming tur chu Zopa Engineering Works tih kha a ni dawn a, chu chu ah mipui ten ih min lo subscribe sak ve a min lo en sak thin tur kan rawn sawm cheu a ni helai hmun atang hian ih khawl chi hrang hrang mizo ina kan nitin mamawh a kan hman tur ih khawl awlsam te chak si zangkhai si ang chi te ih man tlawm tak ah ni si vai khawl aia ih tha leh tlo tura siam te kan tum dawn a chungah chuan a mizo mipui te dinhmun a zirin a ret a man a pawh hi ih sang lo te te sang lo thei ang berah thil hralh chhuah hi kan tum a ni chutah chuan he kan rama kan mamawh ngei kan leilung mil a kan khawsak dan mila ih khawl siam chhuah hi kan tum ber a ni. Hung phai vai ho tena an rawn siam hi chu a tlangpuiin kan Mizoram ih hmun hma te leh kan power neih dan a zir te hianin ih hman theih loh hu tam tak kan nei a, chungah chuan keini helaia hmun a cheng te ngei Mizo pa ngeina ih kan leilung mil leh kan nitin khawsak dan Mizo zia mil ang khan khawl chi hrang hrang hi rawn siam chhuah kha kan tum thin dawn a ni. Chungah chuan video kan rawn upload thin dawn a, chung chu khawngaih a min lo en sak a min lo thlir sak thin turin ih subscriber te leh mipui te kha kan rawn ngen cheu a chungah chuanin ih comment lamah te ih in duh dan te leh tha zawk nia inhriat ang ang te kha ih min rawn pui bawm zel ang a tiang khanin Mizo pa Mizo te hi ih kan duai lo a thil siam chhuah lamah te hian ih kan neu lo hle a ni tih kha kan tan tlan chuan ih a rawn chhuak thei dawn a ni chuvang chuanin he channel hi Mizo mipui te tan a ni a dawn a na kan zavai atan kan hmasawnna tur channel pawimawh tak a nih dawn avangin comment lam ah thlir tur te pawh insawi chhiatna leh inselna ni lo khan kan that lohna lai te leh ih kan in upgrade ngaihna lai tur zawng zawng te kha comment lamah en aw sawi thin dawn a ni. Chungte mi hrang hrang finna kan han la khawm anga kan remhriatna kan han lak khawm khan thil tha tak kha Mizoram atang ngeiin Mizo pa ngei khanin kan siam chhuak thei dawn a ni. Tiang chuanin he kan Mizoram hi heng engineering lam thil ah te pawh hian ih kan in to delhna kawng vawiin ni atang hian a inhawng chho tan dawn a chungah chuan heng motor modification kan tih motor modified lam te pawh hi lai hmun atang hian tam tak kan lo ti chhuak tawh a chung te pawh chu thil rin tlak tak tak tha tak tak te mi ten tuna an hman mek te a ni hlawm a chung te pawh chu a video in ah kan modified dan zawng zawng te pawh kha kan rawn ti chhuak thin dawn a ni chung video te chu min lo thlir sak a min lo en sak thin turin mi mipui te an han sawm cheu a ni e umm hei hi block machine a ni ta a ni he block machine hi hei hi chu a hlui deuh tawh a ih kan hmanna rei tawh a ni hei hi a bikin brick size a siamna an ta a ni brick brick size in kan siam ta hei kar zing te te in maw chuan vawi khatah hian brick hi pariat a siam chhuak thei ta a ni tah chuan ih a size hi chu duh ang ang khan a siam thei a ih a lian deuh ka duh e in tih pawn a lian deuhin a siam thei a tin hollow block kan tih a lai kawrawng ka duh e tih pawn a lai kawrawng khan a siam theih bawk ta a tiang khan tuna mi hemi khawl bik a hi chu brick size a bang rem tur size a siam tawp kha a ni chu chu ih he block machine ah hian ih cement leh balu emaw stone dust emaw kan chawhpawlh ta a khami kha hemi chhungah hian kan han dah lut a chu chu khawl hian vibrator nen atang kawp khanin muk lutuk khan a lo sawh muk ta a chu chu ih a rawn chhuak ta a chu chu. a rawn chhuah hnuah khan ni hnih ni thum te emaw kar khat te emaw tui han pek khan a hman nghal theih ta mai a ni. Tiang chuan ih brick kha man tlawm takin phai ho brick ah vai ho in an siam brick number one man chan ve vel khanin ih brick pakhat kha size tling tak kha a lei theih ta a ni. Tin a brick siam chhuah hi proof vek tawh a ni a, tha em em a chang tha a ih a rinawm tha a chu chu sum leh pai save duai na ni avang khan he block machine hi tangkai viau a ni. Aw tichuan heng te hi hei hi cement mixture a ni ta a ni cement chawhna khawl a ni ta mai a hei hi bag chanve vawi khat a chawk thei ta a ni bag chanve chawk han tih chu ih bag chanve in a pawlh tawk rawra balu khami chawk thei kha a ni ta a a khawl operator a khawl khami a cement mix tur chhung tu tena an tuan ran phawt chuan a khawl hi chuan an chhun sa a kha chu minute khat leh a chanve chhungin ih a lo mix hman vek a ni che rang em em a tuan rang a tin a zangkhaina leh a tetna hi ih kan ram angah chuan a chhawrna awm em em a inchung sangah te pawh tihian ah kan khai chho mai a hruiin inchungah khan slab chhun dawn pawn kan dah chilh mai a hetiang khanin a zangkhaina hi a that ve em em na a ni bawk a ni tin petrol hi a ei na lo nilengin slab chhun nana kan hman hian liter nga bawr velin nileng hi daih thei tlat a ni chu chu he khawl hi sanghnih leh 14 13 bawr vela he khawl hi kan siam chhuah daih tawh a ni hei hi youtube entawn tur awm miah lova mahni idea zopa thluak kan tih liau liau a rawn siam chhuah kha a ni ta a ni umm hei hi nakinah khawl kha video te kan la hmu dawn a aw hei pawh hi a ni tho ta a ni hei hi cement mixture tuna mi ang tiat size chiah khan ta bag chanve chawk thei tho hei hi tuna kan siam chhuah thar a nia thar hlak a nia la hman miah loh umm heng hi mi order sa a nia chuan engine te pawh hi engine hi thar hlak zel kan hmang a ni tichuan heng kan khawl siam a hi a engine part te pawh hi kan nei tel thei vek ta a ni tichuan a spare part hrim hrim a hi umm a harsa lo a ni ih motor part ih te nena tangkawp a siam kha a nih vang khan a lo chhe palh a nih pawn motor part dawrah ah lei tur kha a awm mai zel a ah chain te pawh hi bike chain kan hmang ta mai a helai sprocket bawrah te pawh hian bike sprocket leh bike chain hman vek a nih vang khan a lo chhiat hunah pawh khan ih bike part dawr atang khan hmuh zung zung thei ta a ni chuan spare part hi awm thei vek umm vai khawl siam te chu a lo chhiat palh hlauh chuan spare part kha awm lo tluk a ni vang em em a buaithlak thin a ni chung te chu a that bik na riau a ni a aw tichuan hei hi hei pawh hi block machine tho an ta a ni block machine kan tih tho khan ta a tichuan hei hi a bikin hei chu cubit size cubit lung size a cubit lung ang tiat a siam tur a order kha ni vangin cubit lung tiat in a chhuak ta bik a hei chu cubit size in a chhuak a umm hetah hian vawi khatah cubit lung pali a siam thei ta a ni umm chu chu hemi khawl hollow block a ni block machine ta a aw tichuan heng hi tuibur tuibur mizo tuibur kan tih bik hei chu a mizo thil bik ngawih ngawih a ih hnam dangin an nei mumal lo a ni tuibur zukna khawl a hi tuibur zukna khawl hi ih kum 20 liam ta chho vela kan siam chhuah daih tawh kha a ni ta a he tuibur khawl a hi tuibur zukna hi hma te chuan khawl kan siam chhuah hma chuan umm tui tha chakna ringin lengkir tui khawh thla hmang khan tui thatna hmunah kawrh hla deuh ah thlawr a ni thin ta a ni chu chu hahthlak em em a head load na te a hau tak a chuvang chuan umm electric hmangin ih tunah chuan tihian kan han siam ta a electric hmangin mahni kawmthlang in hnuai maiah inchungah te pawh a dah thei a hetiang khanin ih electric hmangin ih kan zu thei ta a hahdam takin in bulah umm hmeichhia awm nem pawn an vil hreih hreih a tikhan current an on kheuh khan a inzu keuh keuh mai a umm hei hi tuibur zuhna khawl a mawng tuibur mawng bik a ni ta a hei hi a mei a vaihlo bengna tur a ni ta a nakinah a khawl kan rem khawm a function dana chu video dawt leh te pawh tiang khanin. Ih kan rawn dah chhuak ang a aw tichuan hei heng ho ah hi hei hi changel channa aw vawkchaw channa in ti teh ang changel chauh a ni lo vawkchaw hrim hrim hnim hnah te umm kawl bahra a nia maw pangbal a nia maw a bawng chaw te pawh a nia maw ran chaw channa tih lah huap zo ber awm e ran chaw channa khawl a ni ta a he khawl hi an siam chhuak nual tawh a an hmang mek a ih tha an ti Khaw khat viau a chu chu ih ran vulh mite tan ih a thain a awlsam em em a a bik takin mizo te chu vawk kan vulh a changel kan pe nasa a changel chan hi hrehawm a ni chuvang chuan heta changel an chan hi chu second hnih thum lekah changel chawn khat hi ah a ei zo duak duak mai a ni aw chutiang chuan changel chan na nia hnim hnah a chan thei a bawng chaw bawng vulh dan pawh bawng chaw kha Ih a kuang ruh ruang nen zawng zawng khan a ei sawm thei vek a ni. Chu a kha bawng chaw channa ran chaw channa a ni ta a ni. Tichuan khami helai mi hi in en leh teh ang. Umm hei hi hemi tak mai hi pawimawh ta a ni. Mizoram hianin limbu huan siam te kan intihhmuh a a tha em em a nimbu tui sawr hi Mizoram chhungah market a tha em em a tunah hian mek a na chulaiah chuan nimbu huan neitute ih an thar chhuah hi a tui sawr a hralh vek an ni nimbu sawrna khawl hi ih a vang em em a khawl tha chakna hmanga ih siam hi a la awm ngai lo a chuvang chuan he khawl hi Zopa engineering te hianin umm insiam chhuah sak teh ang tiin entawn tur te kan zawng viau na chungin entawn tur a awm lo a tuna Mizoram ina kan hman hi chu ah thing hmang a thing ker khuar te hmanga mihring tha chakna ban tha chakna hmanga nem sawr kha a ni mai a ni hahthlak em em a hei chuvang chuan nimbu sawrna khawl hi Kan han ngaihtuah chhuak ta a, tiang hian kan rawn duang chhuak thei ta a, hei kan vawi khat siamna a ni a, umm a hman tlak khat viau in kan hria a, ih in upgrade na ngai lai te chu a la awm hlek hlek bawk a, tin heng a sawr tu thinga te hi hei hi thir chi lo avangin thing in a sawr ta a ni, thing in a sawr a sertuina a per theih zawng zawng lai hi aluminium plan sheet a tuam vek a ni ta a ni, chu chu. A tui chhuak a pawh kha thianghlim thei ang ber a ih siam a ngaih vang khan thingin a sawr a tui per theihna kha aluminium thir rim nam lo tur khan kan buatsaih ta vek a ni umm heng te pawh hi nakinah saw lai video kha video hranin kan rawn dah ang tichuan aw hei hi kan hmuh ang hian hei hi tui bur zukna khawl a zutu tur tak a engine kan tih kha a ni ta a ni umm hei hemi hi ih current in a ti nung ta a he electric motor hian plug ah umm inchhung plug atang pawh khanin a tih mai thei a current a heh lo em em a ih one horse power single phase chauh a nia electric motor hi tiang khanin nileng zankhua pawh khan A khawl hi a on ngam a ni. A chhan chu a tang na lo a, khawl hi a tang na lo em em a kha vang khan electric motor hi chu tlo em em a, a chhe mai mai lo a ni. Chu chu hemi ah hian umm Maruti 800 engine kha kan hmang ta a, a head bawr a kha kan modi ta a ni. A lai tak mai a kha a engineering lai tak kan modi dai a kha a ni ta a. Chuan he khawl hi Hei tam tak kan khalh chhuak tawh a, aaa chhungkaw tam takin eizawn nan tunin an hmang ve mek a, umm tuibur thlawr te hi a sumdawnna ual au lutuk lo mipui hriat lutuk si loh ah chuan thil hlawk ve deuh mai a nia hahdam si a hmeichhe awm nemin umm awm hunah an ti keuh keuh thei a current a awm chuan chu tuibur zuk te hi mizo hi tuibur hmuam hnam kan nia zuk leh hmuam duh mi kan nia. Amaherawh chu tlual au lutuk leh englo a han tih te hi nuam chiah lo a, zuk hmuam lam thil te a nih vangin amaherawh chu Mizo hnam nunah a bet ve miau mai si a kan hmuam lo thei si lo a, chuvang chuan awlsam zawk leh thianghlim zawka kan hmuam tho tho si ah chuan tiin a siam dan kha kan ngaihtuah chhuak ta a, tiang hian ih tui tawp leh kha tiang tel miah lo khan boruak thianghlim lutuk khan tuibur kan zu ta a. A thianghlim bik em em a ni hetiang khawl han zuk kha chu. Umm. Aw tikhanin khang ho kha tun tum atan chuanin ih kan rawn dah lang thei ni phawt mai se la a lehpek video ah chuan ah a khawl chi hrang hrang a kha a video a hnathawk lai eng angin nge hna thawh a eng nge that dan tih te kha video dawt leh chuan kan hmu thei tawh dawn a ni chuvang chuanin thirtu te khan lo chang tang tang ula ah lo subscribe ula he kan video ah kan youtube channel ah hi share te like te share te kha uar lam bang deuh hlek kha min lo tih sak ve ula tin chuanin video hmuh nawm tak tak a mizo pa ina a thuak a ama ngaihtuahna a thil siam chhuah chi hrang hrang ah kha kan rawn la dawn a helai hmuna mi chauh pawh ni lo Mizo pa ina thil a siam chhuah reng reng a hi chu ih rawn tih lan kim vek hi kan tum thin dawn ni hmun hrang hrang a mite pawh in thil tam tak Mizo pa hian an lo siam chhuak tawh a chung te chu Mizo mipui te hmuh theih turin he youtube channel Zopa Engineering channel hian kan rawn pho chhuak thin dawn a chuvang chuanin Subscriber te thahnem min lo ngaihpui a, Mizoram mipuina tam thei ang ber a, Mizo thiamna leh Mizo pa kut chhuak kan chawisan theih nan thahnem kha min lo ngaihpui ka duh em em a, tichuan video dang hmuhnawm tak tak a kha a chin chhuak kha kan rawn dah thin dawn a ni, kan siam lai video te a hnathawk lai video te tin kan sawi tawh ang khan motor hrim hrim han modified dan. Te pawh kha kan la rawn dah ang a, eng chuanin ih he channel hi Mizoram mipui ten ah kan beng a lo tih var a kan hman tangkai ngei theih nan Mizo mipui te ih min lo ngaihhlut sak a, min lo theh darh sak hram hram turin ka rawn ngen cheu a ni e.